pasal tra zasanga bung som le palina ziak tu siam ralte zasanga chuan lal fanu chong pui chu buang the vale koi te laka tangin him takina chan chuak thei hlava an nuaron zui tu te laka tangin pasal tra sai phunga le nau ten an ron chan ta hlava chu chun him thei pha ta hlava ni housing a khole tuiten chuti an lal fanu dam takanan mule tamai chu an lom ti hai rual la ni lo ma se an lal nu le midang pakwa ngut thi na chuan an lom ati kim lovin poi ho huat na le phu balak chak na chuan an khata an lal fanu anu rong bo chunga tap wong wong anan mu lek phei chuan tlangwal then khat thin rim lutuk chu an za zek zek to an lal nuan voiliam ni chu vong zo khangui ni berle she oman ti ni berala ni hial lome zanre ei kham thleng chuan thoma re in kholai ve wak mu tun barpon om lova ma se leng len hun vela chuan thil om dan churan in thlak watin tlangwal rol thin rim te chu phut nei ti hai rual lo hian an pung khom le chiam to lal housing apon thutluk na siam wat lovani chuan atlangwal te chu an che chuak du mai don ti hi a thiam veka hei wang hian a upa te chu ko khom tir khani renga kar lova upa te chu an ron thleng khom ngal trak traka an lal nu tel ve to lo na lal in chung chu akim lo riau hian an hriani che kang chu lal nu thut na thin lam chu an ron mel le ram thina an kim ta mo tia lal pa chu ron ding chuak ngalin hei zan in kan in mu khom na chan hi soitam ngai lovin kan hretlang veka kan tlangwal te la an thin rim a so sang tol tol mai sia an du anga thutluk na kan siam thua ya ngai ani hi hemi chung cha ngai hian ka upa te in ngai dan han thret masak ka duani an ti dam thluama a mela ero thin rim na le lung ngai na a chiar thei thung upa pakhat chu ron ding chuak vatin keilal pa hetiang thil hi kalo be sei ngai hau ulova mang vunga torot zia le anaw te hruang rauna zia chu kan hretreu in rinoma leido nei puya tan chuan kan thlan lo beran ningat mai ma se thil thleng hi kan dai bok masak ni miau heklo chakai poina koto pa chuan bop thon hlokin on yang ati khamo kan tlangwal te du chu kan ti hlo thling tura kalo ngai mi amai sin aron ti chuaka molkil upa pakhat chu zoi muang hin ron ding vea ka thu hi in pom zong ani em chu ka hre hau lo kalo hriat dan chuan hal tlang khuwa khi in zasari chuang fe an nioma keini in zanga kan chuang ve or ania silai la chu phung som nga vel ba kan kol silova kan tlangwal te hian han be ngot ta po nei se silai phung za chuang an ma chhona ngai don ti na nia kan tum lo zet thian kan khuwa te hi kan chu asan ngai mayang ti po la om takani chu wang chuan kan kho then om te hne na tang hian silai kan ngai tu bela wangai ma sa om em aron ti chap chara chalmoi pa chu ron ding zui ve ngal vatin kei chu lal pa thukhu ni ne hi ka thiam lova poi ho hi e ka huat na rei to lutuk katlang wal la ya poi lu pakhat tal ka lo khai lo kha chu ka in chir ngot mai kan wang lai khan tiang thil hi tongat tila jong an ko hal turin ka liam na rei tong silai chu keini a in an nga na meu umai ti tak e ma chuan silai chau hi mi pa te man ruan hlei nem feile chem pui te po kan nei ve a soitam wak nga in ka hrelo poi chem nge du lian chem hriam kan ti nga ni mai lom kan tlangwal te zinga poi lu khai ma sa ber chu ka se pachal khuan ka ai sak nga tang mole aron ti ngal bor bora lalina om ho chu an nui le ang huk ria an ni za tak takem ti ero tu man va riat pui to su upa pakhat bangkil lama thu chuan chalmoi pa soi kha ka pom zong takani silai kan du belani pon zol sang khuate pun mai la an lal fa pa le midang an chan ve nual la lom min pui chuan hre hau la wang ti na ron tui ni ve a atlan che zonga tu man thuan keu tak lova chuan lal pa chu ron ding ve lein ti hian thu to pa han siama ka upa te nge in thua fingin a fel fai zai i mai han sel lai tur ka hre hau ulo
poi ho laka tlom ral ngot chu kan tum lo tlang ti alang reng maya chu wangin nak tuk leilung alan tira upado ru male tlangwal pahnih te zol sang lam va pun turin kan tira niang chu keini lam po atun huna che chok ngal thei turin in buat saila tha ang zol sang hovin kan thu an pom chuan anni lo kal hun huna poi ho churun turin kan che chok ngal tong kan thu chuak khi kan tlangwal te kha variat tirwat te ukhai a han ti rual chuan tlang au pa le upapakhat chu lalmol lama in zui thlangala lalmol vela tlangwal thin rim adin ro sakuk kuk lai chuan zasanga ero tap me lum nung pok zonga thuin thalfang tur poin alo man hlel viau thunga chung thil thleng te chu hre om poina lang lo a thalfang sui zo ma saka piang a chuan nam tura tat ngal zela nau pang me ni laya than chingi ne narin kom thin lai te melma an ni to nu po achunga la that zia tele anun thap tak mewa achan chu dan te vongzo khu alu ma sak ber ni le ni zan maya chong pui bong the vale nau te la ka chan him dan te chu ngai to let ne un ne win thil thlen dan zong zonga ngai tua chuan tun thlenga la dam chu makati ril ru ve hle a chutia thil kal to ngai tua ril ru kom mel lai chuan zan po lo rei ta fu mai lalmola tlangwal ho thom po are thup to ani ti a hriat rual chuan mut zai rel zui ve ta jing kho lo war chuan molkil upa do ru male tlangwal pani te chu zol sang lama anlal thukeng chuan an liam zui ta wata heti mek lai hian poi ko pani hal tlang le don ho po vongzo khorun tura in thurualin don tlangwal te chu an pasal tha mang ke wa hovin hal tlang lama an thom fam kim ne na din chop phei rup to ko pani te hi zaranga fin chel lovin an lo in kap chiam to khania thilom zian hriat nu khan zaranga chu an zong zui chiama don ho phei chu an be dong hlawani kha tuna ero be don an tum to lo kher mai housing le akho le tui te chu an in rin ma hawa chimi imbar hian tum dan chu ni lelama la zol sang lal lian puya chuan housing an poi do pui tur a som na chu alo pom mi mai boka housing a palai tir te pon lungoi takin vongzo lam chuan pan le to la lian puya tlangwal te hian an lal fa pa pu bala kan lo tum ru ve hle hi lo nia tuna fun pui ermekin hemi nu hian vongzo pasal tha te an fin nga langa tum thu mun le duin ang te chuan an mel ma te kholam chuan pan tlang to mai don ani vongzo ko tlangwal te chuan an khokul hung na chedeu lai te chu thom tha in thingtuai pu te chu anin pel sup supa an khotlak lam hi kham chang che pui na hual veka wang hian an tan chuan kul thalu tu kani to hrim hrima kham hual lo chin zong chu lam ni chuanga sang thingtuai chun an hung chuak veka ral ven buk po mun ni la ya siamin zan lama chuan ral veng an in da to don ani nula te pon an tlangwal te ha lu tuk tur chok tumin zufang ne nan lo vil ve zak boka kong le lama chuan no man ti in an limpui phiana an tu maya ma in poi ralan ma chon don ti ro anin re hau ulo hatlang ko kot chua ve thung chuan ko pani tlangwal le pasal tha te chu silai chempui le fernen thu ter fur to in alai taka chuan mang vunga chu chapok mel takhian ading vei lut mai boka chung tlangwal te chu en kwal thuak pa hian khaile keini ko ni haltlang le don te hi u naw ang kan nia chuti lai chuan kan dulian tlangwal fin khereka wangin kan lo in kap to a tuna ero then than thei kan ni lo zia chu kan tho ho na hian ati chiang don ani kami te ti ral ri tu le ka tlangwal te in ring lo lai be ya that thin tu zasra ngai hi lal housing ko le tui ten an lo hum rengani ti kan hre to boka ama wang hian tu hnai maya po kan mi te som lai kan chan le ni kha chu wang chuan vongzo kami pui te hian kan mi te ti sen mo hi an phur ngei tur ani ang zasra ngai po chu han rek chuak kula alu ron honang cheu tu ma da men in chua tur ani lo an khuwa nen lam zan in hal dar vek tur ani a han ti treng chuai chuaya
thu soi zo rual chuan tlang wal ho chu an lo kho ngal luang boka walu pa ten fuina thu an soi zo len no chuan vong zo lama an chem sen len tur chuan an chuak koi tangwa angwa thang hlianga naw te le don tlang wal ten haltlang an chua san hun hi chanu thlang her hretani to wang hian trial lian then tlak meu chuan khuwa chu athim chiang viau to an ril te lo tram ta bok nen trial lui ka ma chuan an chofon chu thetin an ei ngal sunga trial lui hi vong zawa tanga lan phak lem lo wang hian mei te chu nunin mun thum la ya me pui chepin an chol khomong ria then khat te phei chu luya in chia thanda in alan dan chuan thom dim vak po nga yan tilem lawani mel chuti a hlau thon le ven thon nei map lova trial lui dung vela me pui chep me van ko sa chu zol sang tlang wal then khat chuan lo muin walu pa ten hriat tir vata walu pa le pasal tha te chuan poi ho chu an rin aya mai nan ron chuak ani ti lo ring thiam ngal mai in tlang wal ngal chak deuh tur pani chu vong zo lam an tlan liam tir ta vata heti lai hian vong zo kha chung bo ruak len zual pui po zi om lam pan ve le to in tlang wal pali ral veng tur an da ti lo te chu nula in lam an thu le far to a zasanga le sai punga te ero lal in lama lal le upa te nen ral be dan turan lo sei kom ve lai boka an let zeta tam tur poi ral in an ron pan me ka ni ti reng an hrelo chutiang rum an ron chet ngal mai chu an ring big lo te po ni ma na an duang to ka poi ho be dan turan sei kom nu chuan leng nar a ron khuang in lal in om ho po chu an ho ta sanga zasanga chu zolbuk lampan lo chuan an in lama hong ta zoka anaw chong liana zolbuk lama ria thawa wangin meche pani rengo than om tir chu adu lo te pon niang zan ni lai zolbuk ka hina riak to lo kha ni renga heti lai hian kho chung re duak to in ral veng te pon khaw char le si phram ba khre turan nei to om love chuti lai chuan mi pani me cher keng man mo tak an lampan chu an mutatlat maya an silai chu mi pani telama chuan tin ngalin an zon an ron thlen rual chuan ding ngal ro tu tangei ni pakhat jok chuan ron ti ngal tuara ral kan ni love zol sang ko tlang wal inlal ne na thu pui mo sei tur ron kal kan ni e aman mo thla khop mai an ti ta ka chuan an kal tlang tir tang hala tlang wal pani te chuan kho chung chun lut zui ngalin lal in an thlen chuan kong khar chuan han chum dota in chung lama tang chuan tu te nge ni engthil poi nge thleng ti in housing a chuan kong khar chu aron hong ngal roka arin lo le tuk mela mo chu aphok deuh ruwa arin dan chuan atlang wal te mel mo lo be sei ani tlang wal te chuan thil om zia chuan soi ngal zunga tuna in koron pan mek tu te hi ralan ni nge yang ti ero kan chiang am big lo nangin ralan ni ngat chuan zan in la hinan ron chet mai rinom chu wangin kan lalpa chuan ralan ni tin riat rualin zol sang lam hoya mi char lo vai e ngal turin min cha bokani pakhat chu na ron ti dapa housing a chuan chuti lo ni mo in fel hle mai in mi ngai sakna wanga hei chen zam thim noen ron kala wangin kalom le ani ti himin lo hriat sakula chuti rual chuan in soidan manga khu chen zam thim noi ron thok chu ral nge yan ni don chu le me charwai eng tur po chu in da watanga yani chu tikhan min lo ngak taula tlang au kan ko nga lange ti le chua rual ta nga la ama nge chuan tlang au pa chu wakai thovin zolbuk lang wal riak ho wakai tho tur le zasanga le sai punga chu lal in lamaron pheitir tur chona cha zui ngal boka tlang au pa chu man mo zetin zolbuk lam pan na liam zui ngala zasangan lal in ron pan lai chuan tlang wal then khat chu silai nen kho hung na lam panin an liam zuta lal ina chuan sai punga le upa then khat chuan lo thleng to boka lal housing a chu ron ding ngalin hei alan dan chuan kan poi che ho chu kan be sei ai nan ron man mo ta anga an mi chau na hi kan pomani ti hriat tir nan a chana kan lo pe niang chu
จุดที่รัวเลยรอจวนกันฟิล์มโครเล่ยังไงยังกันเจ็ดส่วนไว้จวนขบุ้มเหียนกันตัวโดนนี่ตีเสียอีละจู่วังจวนบิงสิกตักเมื่อวินรัวมันนักกันเสียมจานง่ายนี่อันติดับปะภาษาท่าสายพุงจุรนตรงช่วงเวอินอันนี้คบไม่ลัลปะหาดล่างหูจูอันตำเล่ตัวระง่ายพอดีละกันเขาคุยเห็นมาสอนกันเล่าดันจางง่ายนี่จุดที่เราว่ากันเขาคงนัดช่วงละมาจังกันเล่ากาจวนการเราว่ามันหัวเจ็บไม่โดนนะจู่ว่าเงินเขาคงนัดสอกเกี่ยมานี่เงี้ยยินจันมุนตานกันมั่งตัวรันนี่ยังตีอินอ่างไอดานจูรันเสียอุปปคัดจวนก็เล่าเชียรูกดานินสิลายฮีฟุงสมงาเลฟุงทุ่มกันกอลินกเสียสิลายงาละมาจวนกันขันเหลาเล่โดนะจู่วังจวนอปัสสาวะเดียวเละสิลายกาเทียมเดียวตะกุตาสิลายเขาสามเสถางวุ้ยขัดกาเทลโปขะปอยเดียวตัวรสินอารมณ์ติเวจักจระจะร่างจู่รอนอินรลทั่วยินสิลายจู่กันไงตัวเงตีเละชัวรัวงาละลลินเอาหูจวนมักติจิตเทียนอันเคลียร์เหลี่ยมหินิริมาอุปปคัดจวนกันน่าวจู่ค่อยล้ำสิลายตักวัลดอนนิโมกวาริงเจียเหลาอาหารที่จุยนังอ่ะจะสร้างกันลลินชัวสันรัวจวนไม่เจอจิกายินรัลเวียงหูนั่ลำจู่ปันจุยงาละรัลเวียงปอจู่สมนิจวงจานตัวเรียนเหลานิตัวหลังวัลปันนี่สวยเวลาเละสวกเลียนเตจุอามาจุยตัวรัศมงาลินได้ละมาจวนอินจุยเพย์ทัวยาจุดที่จะสร้างกันรำลำปันอักลปุยตะวุกจุอันสิลhayinอังไงนั่นเชลเอาเล่เรงะคงยันกัลดอนที่หันจดตูรินจะสร้างตรงโมเซียละอันเชเวเวียอาจดมาสจกนี่ดูเหลาจวนงอยเรงนันจุยเวเซละได้ยันเป็นเฟลนูเพย์จวนหลังวัลปันนี่เตจุอันอินเขียวรู้ตัวนักอินเดว่าจวนอันก็ขวลตูขามินตันนลายจวนเข่งตาจุลมาจวนเปียงจวินขามาหลนปุยตามายาสวกเลียนไงทันเหลาจวนอุช่างให้เองกันตีโดนขามาจะมินหลนปุยตากอรอนติสวกพงอ่ะจะสร้างไงรอยนัดช่างเฮาอุโลจุดที่หาสติตะการหลนสาวนูจวนปุกประคัดกตันสวกตลอดละผู้กาจวนลุ่นจุยงาลินอาช่วงกิลขตะสิลายทันเนมเจ็ดเราอินตุงเฟลเดียมไม่เตะอาปีอลกะลุรูเราเล็ดพงเตจุมูอินหลังวัลปนิเตมักเตลุตุกจูอันนินเอ็นอังเฮหัวอันริลรัวจวนโซนตั้มตะกอมตีโปให้รัวละนี่เราจุดยังอินโซนหุ่นละอมเฮกเราสิลายจุคอมซุงอินอันสุกจุยตะทั่วยาจะสร้างอะไรหลังวัลปนิเตนลัลอินาสิลายนนปุ่นลุเทววังจวนอินซุงเราอมเขาจูมักติตะกินอันกะเขาลมาจะสร้างอะไรโซนันโซมันมาจวนช่วงจุยเลี้ยงอัลได้ยาจู่จงปุยจวนเราจุยเววัดบกะลัลปาจวนหลังวัลเตอูให้เขายังมีเงี้ยนี่ไงเองที่อินเงี้ยบังโบเจ็ดเทียนเราตียาสวกเลียนจวนจะสร้างขากันจุยาก็บุลขามาปุกปกตามินหลอนปุยาสิลายฮีอารมณ์ตามายนี่เองที่เราอมงดเงยกันเช่นบิกเราผู้กาจวนลูรูปกันหุ่นวัลไม่เสียจิลเดียวนกเฮียนหันตียาหาวซิงเวกจวนอาเรานิโมเฮ็ดหลังวาลฮีก็คัวเราหลุมาสักเบรเนียจังขานมีดังลำตักนี่ที่ฮิการินดานันนี่ยาชิงคู่มาขานอาจารย์จินเองกิมมินเราสิลตอมบกภาษาชาช่างเรียนนับปาเงยชั่วเราหนีโดนฮีอีป่าเลยมีเจ็บผู้บาจุลากิโลตุ้มเล่ไม่โมอีดวงตักชวนแห้งป่วยหกละกาเฮียนหันเจียงเจอ่านติจุยจักจระตูน่าเจ็ดชวนจะสร้างก็ชูงาอมมังไงโลชันเตป่วยหกข้าจนในที่เรียดตะกาอันโลกัลฟูชันเตอันเจ็ดบัวรสดนัชันเตจุสิลายันหัวจังชวนอันเสียมหัลวัตะเวียงจุดหลังวาลจูมากันติจวลสวะเฮตียงตะการาลราดเละรำวัชลนียังตีไงนาเรงันเชลล์ช่างเลียนฟ้าป่านี่ที่อันเรียนนูเพยจวนอันไงสันนั่นแหละอามาอันจานนั่นจูจวลสวินอามาไอจงเงินจุงอาจวนรินนั่นแหละเบสเซนปนในเลียนโจกะ
khatia zaranga chuak ta kha chongpui chuan lalin pian de wa pha ka chutia zanrei to lal fanui na ron zui tamai chu midang in an lo muang ti lau tak chuan thim china kai lut ta thuaya thim chin an thlen rual chuan chongpui chuan zaranga chu ku ngal thlopin usang kal to lo mai ro ethi palang min kal san chuan eng tin nge kalo omang etel lo chuan khoi ma hi anwam lo ibulo mi ka du to ni tap fe chung hian han tia zaranga chuan chongi chutin ngai ma che ka kal san to hau lawang che ma se ka pa le ka u nau te phu ba la lo hi chuan ka om reng thei to lowani he thil hi ka hlen chuak lowani ngai chuan engtika ama ka in ngai dam thei to ngai lowang chu wangin lo wa khong le ta la etan ka ron kir le mang kan poi che ho la ka hian thi ka tum reng lei nem zoi fe zet hian han tia ani chuan ani le kanu pu ba po min lak tel sak nga la niang chu dam takin lo kir leng che kalo ngak reng don che nia ti pa chuan zaranga chu han ko zui vonga rei ngial lanin ko nu chuan chongpui chu lalin lama phei zui le ta heti lai hian poi ho vero vongzo ram wal chunga ron tlalu toin vongzo watanga hlalu tuk lo tlak lam kham noya chuan in kul mi atwa khowar ma ret chet lak hi an tum dan ania hun chu kalbek bekin zanlai ar kuang po atil triak lau to vongzo tlangwal te ero an ko hung na pon lama chuan inzar pharin an mel ma te lo thlen hun chu an lo saku ser nga tloka zanarei tula an harfim tul thunga an lungphu te chu moi lo kopin rang to tlangwal then khat te pe chu thlan fi mina bol zoya an chillem ri te po anin riat pui the hial ta veang ma se an tum le an be se ruk ang chuan poi ho chuan ron lang mai tlat lo se fa la chu atam phian le ngal thom han riat tur ei po om si lo wangin an be dung rum to zol sang ho thil mu chu an mit vai mai ani ngat mai ani lo vek chuan rammi mai an ni hi an rin dan ani to wang hian an thin te lam chu ur teu to lalpa berin khofing cha thlenga om turina te mau mai sia mani thuwa han hongot ngam to bi khlom hek lo le mong het lo tak chuan an la thu ve sam lo mani ber heti mek lai hian an mel ma te ero anin ringin housing ami te laka an chem sen han lek vel chak lu tuk to chu anom le thei to lo hi ni bera vongzo tlak lam kham bul thu ta chuan an thu thlim mur hi ni rima ko war ma che tan du ni chuan hun taman nei to lo ti ria in thang lianga chuan kho chung en thlatur tlangwal pahnih ti rui ngal wata tlangwal pahnih te chu lo chang ru tu anomani ti hремap lo chuan kongpa ngai ron zo chovin an ron phun so sera zanthim nuaya an lampana ron phun so ser ri chu sai phunga chon lo hre rang kher mai ambula tlangwal ngok khar jok pa hian phun ri omna lam chu asilai chona tin zui ngala ro pong chona mit noi chut pa hian enge ni ta aron ti su chuta phun ri chu are ngal mi amai ma se are zui reilo reivak lova an lampana ron kal chho thom chu an hre zui ngala kongveng lai an ron thlenga an ron lang chiang ta mo tia silai puak ta dur mai le a thian pa thal thla ma le tuk chu arun nge mai harin khak na chi ni to hek lo sai phunga silai chu puak ve ngal thua yin poi tlangwal pani chu an tal khur ngal dara thom tang an ngai chan nu po a hriat tur om zui mai tak lova chuan ro pong a chuan silai so ka wala nge ti le kal chu rual le ta ngala rong pani te bul chu wa thleng phei wata a silai char zo sai phungla ma let le chia tia nunglama tang chuan silai ron puak de phei zuain chu tlangwal chu bok ngal thlopin a tre ngal chu la silai ron puak zui ngal thotin chantla ka om zui talo chu ta thang lianga o ngei mai chu aron aw ta lua vongzo tlangwal te u min lo ngai thla te u ti na cheu hi kan tum lo zarang khamin pe ula kan kir nga lang
silai phung za chuang in ma chon mek ti in ria ula ka thu ang chuan ron ti mai ro ti in tham lo zet thian an aw khuma heti mek lai hian don pachal tha mang ke vale naw te chuan an lo ve nai hriau thunga hei wang tak hian ani thang hliang a hian a han biak boi ma sak du ni sai phunga chuan thang hliang kir le mai ro i du chu eng tika mai mungai lo wang in silai nei tam lama kan buai lo imi te lu eng zat nge kan lak don ti zok ani kan ngai tu mek ni zam lo ti hriat zet thian ron ti teng chuaya thang hliang a vek chuan sai phung i buzola chuan in langiang ve hle ani mo lo ngoi takro vong zo khuwa hi chanchin soi zui tur om lo lekin kan hal dar vekang aron ti zui sak saka